Class 1 Math Magic page number 39 0 0 chu nge kan ti chuan 0 chu bial ania hei hi 0 ani chuan helai hen nge kan lo enang o 5 juicy mangoes kept in a basket. If you pick and eat one, how many will be left? Ta hianin thei hai tui tak panga a omani chuta chuan pakhat I ei chuanin engza nge lo lo mang thei hai le mi drawng o a picture mi hi chiang lo eme thei hai panga kan neya pakhat kha lo ei ta dei mai ni chuan engza nge thei hai kan la nei le ei zo nuwa chuan chiarang o khat ni thum li pali lo oma ta hian azat chu kan zia kang o chuti chuan 4 juicy mangoes kept in a basket. If you pick and eat one, how many will be left? Thei hai tui tak pali kha basket ta khana lo oma chuan pakhat I ei chuan mo hei ei lai le mani hi pakhat khai lo ei chuan engza nge lo omang atiani a ei le a pakhat kha kan no re leang chuti chuan engza nge lo nei le 1 2 3 mo hei hemi picture apo 1 2 3 ani he thei hai chu pathum chia nei to ni chu chuti chuan enge lo soile 3 juicy mangoes kept in a basket. If you pick and eat one, how many will be left? Chuanin thei hai tui tak pathum a oma chuan pakhat I ei chuan atian he lo ei le dei me no panghian mo chuan pakhat kha ei le ta engza nge la bangang atiani engza nge la bang le 1 2 2 ala banga 2 kan zia kang o 5 ani khanin 1 a eya 4 ala banga 4 ani lai khan 1 a ei le 3 ala banga 3 ani lai khanin 1 a ei le 2 ala banga 2 ania chuan enge ta in ziak le 2 juicy mangoes kept in a basket. If you pick and eat one, how many will be left? Thei hai tui tak pani a oma chuti chuanin pakhat kha ila ka I ei chuan engza nge lo mangle atiani mo pakhat kan la kan e le chuan no pangkhan e le chuan engza nge la bangle 1 alo mani chuan 1 juicy mango kept in a basket. If you pick and eat one, how many will be left? Thei hai tui tak pakhat ka basket a oma chuan ila ka I ei dei chuan engza nge la omang eng maum to lo 0 bial khalo om ta ni chu 0 chu eng maum to lo thil om to lo soina kha ni mo bial soina ni chu next page a kalang o chuan ta hianin sava te kan neya thil chiar kan lo zir don ni count chiarla and write ziagro the number of birds on the branch chiarla ziagro heng thingzara sava umza te hi atiani sava engzange kan nei le 1 2 3 4 sava pali kan nei ani tero masapera chuan then 1 fly away pakhat ka thlok bo ta dei maya chuan engzange kan la nei 1 2 3 pathum kan la neya chuan hei pakhat alo thlok bo le te ni hi mo another one fly away 1 2 pani sia kan lo nei ta dot lia engzange kan nei le hei 1 chia kan lo nei to hei hi lo thlok le de yani hi tro pakhat lo thlok le de ya
Another one fly away, and we have only one left. We will write 1 here, and even the last one fly away. Chuan engzange kan nei sawa kan nei to lova, sawa kan nei to mia lo ti en ti nan to lo ti en ti na ka bial kan ti ko bial kan lo da ta ni. Chuan how many in the cage? Cage han engzange atiani sa zu hi engzange kan lo chia rang khat chai chim khat ni thum chai chim pathum an oma chai chim pathuma chuan mo 1 2 3 we have 3 mice in the cage and 1 run away. So now we have only 1 2. We have only 2 mice in the cage and another one run away here, so we have only 1 in the cage, and even the last one run away, so we have 0 mice. To lo pathum kan neya chuan pathum kan neya tang chuan pakhat atlan bo de ya pahnian lo ta pani kan nei tang chuan pakhat atlan bo de ya pakhat alom ta pakhat kan nei chun po kha alo tlan bo le a chuan engma kan nei to lova chuan 0 kan lo ziak le ta ni. Chuan ta hian nge how many balloons in the hand. Aku ta hian balloons engza nge aken le 1 2 3 pathum mani tiro. Chuan heta hianin enge nei le pakhat alo ke dei 1 balloon burst, so this person is holding only 1 2 balloons. Then here what do we have? Pani ane tang khan another 1 burst, pakhat khalo ke lea balloon engzange ne takle. Now this person has only 1 balloon in his hand. Pakhat chalo ne ta ni chu chuan pakhatakin lai po chu lo ke lea balloon engzange ne engma ne to lo 0 khalo ne ta ni chu chuan helaya hianin 0 hi in thai anga 0 ron zia chua vek turani awaya hian helai zong bial tina hian 0 zia kan zirang 0 zia chua vek tur